thlir tu te chi bei vek kule hei voin hianin UID ten sungtok nan blanket suk tlang kan han leya hei vanwa tuna hian blanket kan sumeka anuam viau mai voin ni hun han tur hi hei member ring za chenge tlang kan hrel kan la hre thei chi lawa amara chu kan bei sei le kan rin aya tam tlang hi kan tok suak ni in kan hria a alom om viau ani tianin ei rong te kan lo bola then chuan epoi ka hritlan dewa wangin ka lut ve pe chi lo dewa ei rong kan lo bola ti hian ei rong bol pa in rem chan na ngangin kan lo a cover don dia rất na giống thế hi cần vang lại đi thế hi cần lại ba ta chẳng na fin na thấy được thế nhận chắc na sống thế kha lâu lan về la khối nghe ông hian pick up pe kan kalba ka mani lir thei te kan keng loma two wheeler hi paruk vel kan keng in ka ria ti hian kan in suk na mun thleng tenan tlan thlak theya ati zia veu mai pick up ten en ti hian lir thei nei ten mani lir thei te kan han tho chaw pui loma hian helai hmuna kan han thleng thla thei ania alom om hle ni a thenin chulai ason an lo tlewa a thenin an lo nopa ken chuan hun kan hmang ania oveni hun chu an nuam viau mai a him om viau e khila ya khian tikia kan blanket kan soro kan sora kha khilaya pho ada khom na an lo siama tikhian laya kan soro kha kan la chawa ti hian kan lo pho rowa amara chu aro chuang lowanga ma se alo khil ve ga helaya kan om chungin ri te tuk loi te pon kan in hon chho thei tura te pon kan ngaya sten vel chu ani e Dia kau na ohi, tunge kan tir amle, tunge kaldo, santu mai dan kau ce, heta hika ome, dia chani, ikal amo.
in ông đồ mi hoa sen in ông mẹ rồi lại chợt lại thở đi array si lâu parang gulay to'y at so'y may asin em din bang che kaya ngay ông lệ heta hi ka ông lệ heta hi ka ông lệ mi câu la mi tira katala heta hi ka ông lệ heta hi Krista